Ole tuna chuan Hakim Ziyech Player analysis karun ti dona chumi ma chuan he video hi lo like la he channel a hian mi malang top analysis te tactical analysis te le match khat top analysis te karun ti thin dona chuan tactic le role hrang soi fi na te po kan la ron leinga football lam kai hnoi thil hrang karun ti lang thin dona chu wang chuan lo subscribe la notification bell kha ilo met ve bok don ya Ole tuna chuan tactical analysis kan ron neinga kan hriat angin Ziyech hian ai exam sardem atangin Chelsea FC hi pan makta duai som thum parukin azoma Chelsea tan chuan makta duai som thum paruk leka Ziyech teng per lei chu hlokna lian tham takani Hakim Ziyech hi main position chu right wing ania amairo chu attacking midfielder ang po hian a khel nem emema winger ani chung hian ball semathiam emema ball hi thatak takin a teammate te a petheya tina fing emema vision thatak aneya a flare hi a tha boka shooting range thatak aneya goal thatak tak a thun theya goal ban hlat atangin thatak takin a pet goal theini tuna hian Ziyech hi number 11 hi nia Ziyech hi keveilam hmang thiam ania hei wang hian build up play nei lai hian molding lampanga atal hnemma hybrid player ani angin position play nei lai ro chuan mual sir ni dinglam le veilam le mual lai lama atlan goal theya right wing atang hian mual lai lampanga tollu thiam emema vision thatak ane iwangin apolte ball pek theina rem chang an oma mu thiam emema ti chuan thatakin bola pelu thina tiang hianin 11 hi Ziyech chu ni ta right wing atang hian mual lai lampanga atollu ta ti chuan apolte ball thatakin a pelu thina tiang hian Ziyech hian hetia mual lai lama tollu hian midfield lama in khel apui mai baka dinglam panga full back tan hian overlapping run nei na tur thatak space asiam sakthina hetia hianin mual lai lama tollu hianin overlapping run nei na tur full back number 2 tan hianin ti hianin space thatak asiam sakthina ni Ziyech hianin heng hi lelam polte nornana tactic thatak ania tuna chuan attacking midfielder role a play lai a che dan kan lo tilang vele thunga Ziyech hian number 10 role a play lai hian lelam polte defensive line le midfield line in kara hian a tollu thina ti chuan a polte chu ball pek theina tura rem chang takin alo in pot rem thina ti chuan ball thatakin a pelu thina hetia ball pek lu zo hian a polte tu ema ber nen anom hun anin thlak thlenga striker nen hian tlang puya forward ti chuan Ziyech hi a ball pek tu player in a pek let le a goal thun theina chance in siam turin ama hi in position rem le thina 1-2 pass shot ani Ziyech hi Ajaxa omlai khanin 1-2 shot nga berania tum som pali lai 1-2 shot ania 1-2 shot chu Ziyech hian a polte ball pass local chu mumal taka dong lowin lelam polte goalkeeper lama pet ngal thini tiang hianin Ziyech hi number 11 hi ni ta ball hi pass hi ti hianin striker nen hian an position anin thlaka striker hian in men alo pot chianga ta hian target man a striker hi tanga ti chuan Ziyech hian space hian space hmunga ta hian avalu tanga ti chuan goal thun theina chance thatakin 7 hian a ron penga 1-2 pass mangin a shot goal to don ta ni tiang hianin anin thlakanga ti chuan 7 hian a pe a langlawin ti hian a shot goal ngal ta thin ta ni Ziyech hianin hetiang hi ni china number 10 role a play dan kan soilaya bola khelhdan phungkha ani tlang puya Ziyech kan 1-2 shot play a kalpui dan hi goal khung theina chance thatakani tin Ziyech hi offensive play nei lai hian a in rol chiki mema ball thatakin a pass theya passing option a in siam turin thatakin space a in podrem theiboka goal po khung theiboka tiang hian lo ina Ziyech hi number 11 hi ni ta ni ti chuanin number 7 hian Ziyech hi a target a draw ta Ziyech number 11 hianin ball hi a pe hi number 7 hianin asen number 7 hianin ball hi a draw to wangin ball hi a zuinga ti chuanin Ziyech hi a in podrem le chianga kan soi tong khanin ball a pe thiama ti chuan a in podrem em boka special awareness thataka nei kan tiang khanin a in podrem anga ti chuanin
tikhan ball khawl sam takin achanga passing option thatakin siap doran tiang hianin number 11 hi bola pe chia hi tiang hianin 1-2 pass in in podrem le chia don ni tikhan number 7 khan bola draw to wang khanin pressure chu number 10 ava pe tonga tichun all sam takin Ziyech hin bola nei tonga tichuanin atana nga thu ball thatak number 7 ki ti hian apele thei mai don ta ni tin Hakim Ziyech hi offensive player ani chung hian le lam pol te attack lodang chat nan hian ama to ka athoklok emema hemi ani thei na chu a work rate that wang hi nia offensive le defensive takin le lam pol ten ball an chang che hian rang takin ball chang tu kha pressure ava pechina hi Ziyech changkai ve na pakha chu ni ta work rate a tha emema defensive contribution po hi a chelem lo ani awle tuna chuan video footage lama try karon telang ve to thunga ta hian Hakim Ziyech a thatna hrang te a strength ho karon soidona a masabera chuan flare hi ni ta flare kan ti chuanin skills emo dribble lampang hi ni anga Hakim Ziyech hi dribbler that tak ania skills po nei tha ve viwa Taekwo's success rate hi nei tha emema tin Anmani League Eredivisie League a khanin season masa khan 2.7 dribbles per game ani nge ani o tuna ve thung chuan a passing thajia karon tilang dona passing ability te chance creation ability thajia ball over thiam zia te karon tilang dona Hakim Ziyech kan shed angin tunlai playmaker a chuan a thaber pol anita stats atang po hianin statistics atang chuanin assist hi game za sum ruk pathuma voice riat pathum lai ne assist hi chuanin chance creation hi 3.7 chances creation per game lai nia tin accurate cross hi 2.2 per game anita heng hi apani belkop hianin Anmani Eredivisie League hianin pakhatna season thum chung azonin chance creation le assist providing lama hianin Hakim Ziyech hi pakhatna alani charani o tuna ve thung chuanin a signature pass karon tilang don ta Hakim Ziyech hian signature pass ane chu right flank atang hianin so ta le lama opposite left flank a hianin in swingin ball thatakin across china in swing cross hi thatakin a pechina chu tuna karon tilang le don ni o tuna vele thung chuan set piece lam kanon soinga ama chik mi te chuan Hakim Ziyech hi free kick pet thiam takle set piece shim la thiam takani ti kan siang tuna a video kan lo enleng o tuna vele thung chuan a shooting thajia karon soileng karon en lenga Ziyech hian Ajax stan game za somruk pathuma goal som nga lai khunga tin a stats tang po hianin 3.7 shots per game ani ni stats shave tak chu ni
conclusion chuanin Hakim Ziyech Player thatak ania winger ania chung hianin midfielder ang pona khel the hi quality ti sang em tu chu nia tin Chelsea po hian an lei fu hle don ni ka hria a chan chu Chelsea hian creative playmaker hin nei lo chu wang chuan Ziyech an lei hi mason lian tak ani in ka ring